sa si te chung kwa chuan tuk chuan kilin apasal satis le afapa sagar le afa uber sap naite nen an chenga apasal anu pola damin an chung kwa chu middle class an niya ele barzon konga harsalo ma se sa si hi ataimak ema wangin a mai ngai bik lova afa te hriata chuan english mangve in english a thiam lo ema wang chuan apasal le fanu chuan an nuya afapa sagar ero chuan lo chanin tunlai khovel changkang lutuka english thiam lo chu sa si ipon hre omati viau maya apasal anga english thiam chu chak ve in sap trong thiam lo chuan mi nui zat thlo a ol ati ve khop mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u sa si hian ladu siam thiam ve le in apasal rem ti lo chung azur chuak thina aladu siam eito de chuan zong chang zelin sa si chuan auto mangin a deliver ve thina apasal chuan in lam en kola mai tur chuan hrilin anu pui chu a chom zo thu a hrila ni ma sela sa si chuan mai aya thazo kalom tia changin aladu zor po chu apasal a hrila apasal chuan ngai saklo hle in anupui indian nu ve tak trong engma thiam lo chu en liam top chang anga ve khop mai sa si chuan in chung engkol na le la du zor chu kopin sum lama an buai lo vio maya an fa de pon le kha thataka zirin hindu chung kwa thatak an ni veya nikhat chu pa ber chuan office atanga ron kholin na thila kan buai vio maya kan fa de kha school lama vakal puila an PR ron lamai ta che ti in a hrila sa si chuan ole tia changin afanu chuan english a thiam lo ema wang chuan anu chu aza puidova nima selapa berahman lo wang chuan sapna ipo chuan du thlan tur dang nei lovin anu nen chuan school lama anin zuya a thian te nu chuan sa si chu english a bia in sa si chuan hre thiam ve lova khuat enge also po wit nen ti chi english a thiama wang chuan afanu chu alo zak viau maya ansar chu va mu in father chu sap trongin alo trong zota sa si chuan vun ngo trong ka thiam ve lo mizo trongin soi mai ro mizo school a sap trong manangai lo ti in a hrila afanu chu lo zak le in an ho konga chuan nu I changkang lo lutuk sap trong zir ve ro tiang te chuan min ti zak thei lutuka lom ti in a hawa asap trong thiam lowa wang chuan a fa te an zak ti hre thiamin sa si chuan sap trong zir tumna anei ve ta ani zana niya sati sa chu sa si u naw nu manu I chuan ron kholin new yak khopuya cheng aniya sati sa hna chuan ka fanu in pasal la nei dona in chung kwa in ron kalanga yang thale loka in nei turan ni wangin ka unaw nu sa si phei chu ron kalma saro se o min puyanga yang chungte dangka nei si lawati in aron dila pa ber chuan lo rem ti in sa si hna chuan new yak lama chuan kalma sala no pangho nen in nei dona kanon kalveyang ti in a hrila sa si chuan trong engma athiam lo awang chuan hupur ve in apasal hna chuan english tlem zong zirtir tur chuan an nge na apasal chuan I thiam man to lowang ikal to panga boina tura omlo ti in achanga sa si chuan trong thiam lo chunga US leilung ra chu a hupur ve khop mai sa si chuan visa mu in US lamazin tur chuan a in buat saya afanu po chuan a thom noken tur chu siam puin trong thiam lo anu chu ngai tu na changa hre to a sa si ero zam du big lovin nutling kan bo big em nang ti in America lam chu arko thim dai vengot atuma apasal le fa de chuan airport avatla in sa si chuan New York khopui lam chu apana trong thiam lo ni ma se nutling ani ve to wang chuan za atum big reng lo sa si te thona chu thlok chuakin apasal chu akhol nga la trong ka thiam si lo vak hoi hu mai ti in apasal chu a hrila
apasal la biak lai chuan flight attendant chuan kapi thlona call man kan phallo I phone kha flight mode a daro oti in English nal tak chuan aron shrila sa si chu bottle tolin sap trong engma a hrethiam lova flight attendant chu a phone pe in abula chuan putar pakhat aron thuwa chu putar chuan mamo inei chuan ka hne na soila ka hril chhong zel don alom ti in a hrila an pahnih chuan rik ema movie recap enin ubachana chuan a leling saka Urin kim tinge min blok lata ifa ka pai tak tak nyawo nang ma lo tumut pui ka nei me alo ne ai tinge kan ti don nga tinge rai thei I shoka pur lo ni lo chon mi ron putum re su to hello mail box ka siang lo ni mi ron pu ri lo po lo kha pa sa ma New Year ka chuan an thlona tumin bachana chuan trong ithiam lowa wangin zam du mi su mani in ring tok la sap trong te chu kan nam trong ani lova man ve bor tur ti in a hrila sa si chuan adik lawa man dam po la thiam lovin sap trong thiam mi lovin sap rama akala atan thil ti a boi thak thin khop mai airport a duty te chuan sa si chu lo check-in engti tura lo zin nge ini ti in an zota sa si chuan an thu soi chu engma hrethiam lovin a lekha ken chu a pe mol topa duty ho po chuan chu in nuam dovin in nei na chu I mang don ya ti in an hrila a unaw nu le a fanu chuan lo muak kin an in lam man panta ani manu I chuan sa si bula a pasal boral dan te chu hrilin azin theya wang chuan lom thu a hrila rada I chuan anu te chu thataka lo bia in anu te wang chuan an lim viau maya rada I chuan wa chu puin US chu sa si ipun ro puya ti ve a manu I chuan na thoka chu san thina wang chuan rada in en chi in lama thinin sa si chu rada in a hroi chuak fowa rada I chuan anu te chu kalsanin sa si ril tram chuan ei tur lei atuma dor pakhata chuan va in tlarin trong engma athiam lova a hun thlengin a ei tur du zong po chu alam thiam lova a ei du zong chu kok topin a ei tur lei chu a thlauzuya sa si chu dor nga kho chuan hau hrepin a trapa pona tlan chuak nga limpa ka chuan a thuwa trong thiam lo chu hrom ti ve hle in a thutna chuan friends tlangwal fel tak pakhat dora ei tur lo lei ve chuan a ron po a sa si chu khonga in a coffee leisa sa si the hil chu a ron pe a Loren chuan kan dor kalna te so an chang kang lova an sul hrim hrim alom hreom ti lutuk du su ti in a hrila Loren chuan kalsan dein rada I khan anu te chu aron zong muwa ho tawang o ti a hrilin an bula basa chuan English zir du ta min ron beru ti in ziak chu a muwa sa si chuan number chu chin che in cho e theina tok sap trong chu zir ve atum ta ani sa si chuan khol mangin English zirna class lama chuan in register adu thu a thiamang tokin a hrila a biak nu chuan an omna location thrilin sa si chuan a pan nga la sap trong chu zir ve tumin an mani zir tir tu chu David aniya pabiak nuam tak ni in sa si chuan ama tranpui tu Loren po kha a muwa Loren pun sap trong chu lo zir ve in sa si chuan bolo na tok sap trong thiamatum ve ta ani Loren chuan friends lammi ani thu soin sa se ipo chuan Indian ani thu a soi ve a ladu zuwa thin ani thu an sar chu hrilin an sar chuan wow tun lai a chuan ku va zuar anin ti to ngai lo entrepreneur anin ti a changkang mel zok ti in a hrila sa se ipo chuan a eizon na ladu zuar chu sap minga an sarina lam sakta ka wang chuan lom ve hle in sap trong chu a zir ve zela Loren pon ngai na to in sa si chuan thiam atum viau maya nitin class kalzi in atum ru ema wang chuan sap trong thiam chak ber aniya David pon sa si chuan reilova sap trong a thiam hal don ti hre thiamin mi in thiam an tum na chuan English po an thiam vele mai thin ani sa si chuan a English zir chu a unaw nu manui hne na chuan hril du lovin radai hne na ero chuan a hrila radai nen chuan in kom ngei hle in radai po chuan sap tongin a belui thina radai chuan anu te chu a thian te bula chu puin movie te chu an en hova sa si po chuan hanin ti thoveng chu nuam ti ve hle in
sap trong a thiam ve to wang chuan sap trong a han ha cheu te chu a war to khop mai sapna I chuan anu chu ron kholin ka le khabu ka mu zo lo ti in aron hrila sa si chuan thom no boma khana omang tia hrilin sapna I chuan a hmuwa anu hne na chuan lom thu hrilin sa si I chuan a voi khatnan sap trong mangin oke ti in a changa a fanu chuan anu sap ram zin chu la zin reilo vioma se sap trong a man nga la wangin maso na ti ve khop mai sa se le Lorenzo in kom chho zel in class an kalduna wang chuan anin ngai na to a thingpui in dunin sa se chuan sap trong ngatin adu zong a cha thei to a an class kalna lama po in zui zelin David chuan sap trong a thu soi turin a student te chu a hrila sap trong chuan thu soi hlomin an thiam lo hlom viau maya Lorenzo chuan sa se chungchang soin sa se chuan a lo hrathiama Lorenzo chuan ngai zong angina en ti chu hrathiamin class atangin a chuak daya hotumin Lorenzo chuan aron zuya sa se chu ngai dam dilin sa se chuan a thalom kangai da mangche English in ka thattu I soi vak vaka ka ngai a thalo lom ti in a changa Loren pon sa se chu ol samte ngai zon thei chi ani lo ti a hrathiam bok sa se chuan class kal le in an Sir David chuan tun thani somni paria thian final exam in neyang ti in a hrila sa se chuan a fanu radai pasal nei ni ani ti hrethein a exam man ve don lova an ban nu chuan Loren nen elevator a chuang dunin Loren chuan in chungzola kalang miang ti in a soma sa se po chuan lo du in New York khopui chu an cleara sa se tur chu Loren chuan lo pomin sa se chuan ami pakom Loren hian angai zong ti a hrethiama pasal nei to ani chu in hrechuakin an in lama atlan ho nal mai sa se chuan in thlengin a pasal le fa te chu a muwa sati sa chuan a fa te hruain in nei na mang turin aron zin ve a sa se po lim ve le in an chung kwa chuan an te chuaka asa prong zir chu a pasal le fa te hne na zepin sa se chuan class kala hun to ti a hria a pasal hne na chuan ka ke kham lo waleng ru kan chol rianga tia hrilin a pasal le fa te mu lo lai chuan class kal turin a put ruwa Loren pon lo en du le in bana chuan an in koma sa se chuan pasal le fa pani anei mek thu hrilin Loren chu ama hnai to lo tur chuan a hrila Loren chuan lo mangai manin sa se wangin a ril ruana ve ani sa se chuan a pasal le fa te chu zongin a mu zo lova rada I chu kholin an omna hmun na zota rada I chuan I fapa a in hliama kan mu zo lo che kan ho tamai ti in a changa sa se chu hlau thong hle in man mo takin a ho ve ngal ani Baber sa te chuan sa se thil ti chu lo hria in class kal to lo tur chuan a hrila ifa tele I pasal hi min ngai tuala itana thaber trong thiam lo te hi za angai hleinem ti in a hrila sa se po chuan class kal chun zom chu chak viau ma se a pasal le fa te aya poimo an om lo ti chu hria in class kal to lo mai atum bok radai hne na chuan class sakal thei to lo tur thu hrilin sa se chuan sap trong chu in lama zir zom mai atuma radai chu an class kal na hmuna vakalin David hne na chuan sa se akal thei to lo tur thu a hrila Loren chuan sa se number lo dilin pomlai nei sa se chu a ve ngut bok sa se chuan ladu siamin radai pasal nei na atan anin buat saya sa se ladu siam chu sa po pon tui ti hle in a pasal chuan anu pui ei tur siam thiam zia chu ha hi pin asoya English su mangin sa se po chuan lo hrethiam ve to in a pasal chu a ve nui bok radai chuan anu te chu ladu siam tu ringot thian I piang bik lovang inun chu I duang takin mangro ti in a hrila sa se chu a number Loren a pek thu hrilin Loren chu an arong khola sa se chuan example a exam ve thei lo tur thu hrilin David te chu anin mukhoma exam chung chu darkar khat vel kani thu sa se hrilin in nei na po a man tur thu an hrila sa se chuan exam chu tha a hriat awang chuan in buat sai ve in sap trong a thiam to ani ti nem hme na certificate chu adu ve bok hun na liama radai pasal nei ni in sa se po chuan exam ve atuma a exam tur chi angai to awang chuan ala du siam chu a thlau bo veka sa se pon poiti hle in a siam non le a exam chu thul le in a duang soi turin English a thiam to ti a in hri a
in nei na mang tur chuan then rual tha te ron kal khomin radai chuan pasal la neya sa sei class kalpui te po ron kalvekin radai chuan alo soma chahlui an kilna chuan sa sei chu thu soi tura som ni in a pasal chuan english a thiam lo awang chuan anupui ai lo ding tumin sa sei chuan alo khapa sap trong ngei chuan thu soi ve thein kum upani to ma se ma son tuma english a zero wang chuan sap trong in nal takin a trong ve thei ta ani